ni tin chaw ngai thatu te in zawain chibai ule voina kan thu pui tur chu Nun Ṭha Leh Zahawm ti ani pathian thu ilo ngai thla ang thu fing te bung som pakhat chang thum mi felril ru thatna chuan anma ni a hruaiang Kenya infiami abel mutai chu khovel pum huap in tan siak na ha thlang le hupur om tak ram sang sang paltanga tlan ngai na hmuna chuan a che swal pal hlau mai in tan siak na buai pui tu te le endik tu te chuan a to pathleng to a an ngaya ani po chu a chaw tak zeta hadam takin atlu sop der mai ma se atnung che ami Spain ram ayo tu Ivan Fernandez anaya chuan miutaya thilti swal pal chu aron mufata rem chang zona chet lak thar waka ne tu ni chu atum haulo mutaya chu wabanin akai thowa akwa a loman pakhat na alak nei theina turin a chanpui ta zo kani chanchin thar the dar tu ten an han kom chianga anaya chuan hetiang hian in tlan siak na alom ban pakhat na alak lo chan chu asoi ne tu po chu lo ni taila enge a hlut na tur eng za om na nge ka hlo chu ang eng lung oina ma min pe chuang lawang kanu nge po in eng tiangin nge min ngayang ziak tu pakhat chuan anaya chuan chak jok ni shimshim ain dikna le za om na athlang zo kani ati chuak hial ani kha thu fing te buwa kan mu a mishing dikta kanun du a rin omna ma chuana annun kai shwai tu a mang tat thin tu te chuan enge thil tak tak zo ti chu sha tumin annun chu dikna a an ngat sham thina rem chang an mu ang zia zela chet lamai lovin engkima film khur takin dik chu an ngak chuak lui sham thin mi ferril ru thatna chuan an ma ni a shwayang engkima a thazok zel zong tlat tura in pek na hi nun dik satya chaupo alani lo nun du om zok nun ra chuak ma shwai alo ni reng mai kan pathian thu chuan mi vervek te lulul na ero chuan an ma ni ati bora lang ati chhun zom zatani kha tuna shi om ve thin bok ma sela khwareya tal chuan dikna le rin om na ra te chu a thlum le nge thin keima ni a tha le hlutna om ve ang te kan hlam chi a kan hup bo chuan hun re lo te atana hne na chuan tlom zo ka min chwa le mai thin ma se nge na rin om na le dikna tlat tu te ero chu pathian thil ti thena awang zokin din thar le thin an ni a kan shat lo hlanin mishing thazok le nun du om zok nei tu te an lo ni dera nun hlo ting le za om ber lan chwa tir tu te an lo ni le nge thin bok ngai to zoetan voina hian i za om na kha eng manga fia nge ni thin i ma a eng ang du thlan tur te nge lo chuak thin i hun ton mek chuan i nun that le za om thuwa eng tiang che in nge om zia anei ve thin le i lo tung trayang pathian Ṭha Leh Zahawm nang chu idika irin omin ifam kimani nangma anna konga thanglian deuh zel thei turin min khongai la Nun Ṭha Zahawm le du om tak nei ve thei turin min tran puyang che amen